he channel lo thlir tu zong zong te in zawain chi bai vekule voina kan recap le tur hi The Good Bad Mothers episode 3 na ani a yang suni chuan afapa damdoin khuma mureng chu avatlo a yang suni chuan puar taka cho ai tir phalo lai te shitswakin ale khizirna room temperature te chu amuthluk alo luata wanga ati vo sakte TV a basketball aina wanga TV apai saklai te chu a shitswaka ami tweet la zoi zoya a omna roma omve te chuan an lo lai na tin a thi nge an ring hloma ma se yang suni chuan a har chwa the nge a ring lui tla thungani director song chu lo langin a shui shwai te chuan accident ato thu soin awat lo vele ngal nge nge a shui shwai te chuan chuin kang ho chu amuthil theinan shai rui masak ani a kara ama chia omlain trakin aron suwa chu hayang ipa te sole hayang ite lora man lok vek ani thu chu a hreta boka hayang chu lo lang le in chirmel takin a omlai chuan kang hoa aladamani ti a hriat rual chuan a hlau thong ru hle thunga chuti lai tak chuan director song chuan teisu chu colin athin rim hle a Mr. Song chuan a ho te chu truck driver zong turin atir chuak ngala athin rim hle a khomi te chu lo lang vele yang suni chu an khongai hle a chutia thil an ei ho lai chuan sungei chuan anu za lo takle aswal ema wanga an shemna ani hiti in asoya ma se chuti rwal ero chuan yang sunin afapa anaw panlaya enkol dan han ngai twa chuan om an ti thu chu an soi vele boka sungei chuan afapa samsik chu ngai twa chuakin afapa swal takle ni khwalo tak anei ve tho boka wangin engma asoi du to lem lova mi jui lo lang vele anil salon sum don chu atwang hle a meichia lo om ve te chuan an then om hnaya twal tha mang le mi ruk bo mang an om thu te chu soin mi jui chuan pon lama tanga ron en an om tlat in ain shia a dor akhar zo nu chuan afa te chu video call in USA a anin muwat thei abe sei tho chu ashila chutia anin video call lai chuan anung lama mipa pakhat lo langin a customer te hawina until sei chu hrichwakin a call chu ofin Atlanta waka chu mipa chuan ron zelin mi jui chu ading thuta a thei top choina khoi ve ta chiam ringota chupa chuan alukhum a phel chuan samsik alek chu alo ni a samsik chu jelatang a chuakin sangaman na a thokin mi jui mutura ronkal ani a samsik chuan kang ho chu a thik thu soin mi juin adu bik tlatawanga annaw panlaya aswal thiam beu thin chan ani thu soin tuna chuan mi jui thinlung chia aruk sak tur thu chu ashila Jowri khwa chu lo langin sungei chu alom hle a samsikan ruby zungbun na le moi tak apek lai chu ngai to in alo hlim veng veng ani reilo te chung chu in chuang taka omlai chuan police te chu ronkalin samsik le zungbun bo chu anron zonga hun local jail in sungei le apasal te chu samsika jail tan na a vokalin vo in hi tan in atanga achwani ani nge boka aron chua kharlu tuk chu guard te chu bia in guard te ho chuan karkalta a achwa to thu an lo shila achwa pa a to el aruk thu chu an lo shil tel poka anu chuan karkalta khan samsik chuan achwa theinan 1 million nga lai adil chwa thu chu soipekin paisa po chu alo pe boka an lo in bum chiang hle ani thlate chu ronkal zel in yang suni chuan kang ho chu a har chwa thlengin duat takin a enkol chun zom zela ma se kang ho chuan anu abul hnaya akala piangin a hlau thina kang ho chu alo har chwale nu pon angonga chin hnuai lam zong zong chu azeng veka retrograde amnesia nei in kumsari mi ang chia ril ru apuboka yang suni chuan kang ho chu damdoi ina in enkol ai chuan ti in ina chuan a hrai hota a nithar alo ni a sungei chuan India amu chumak ati hle a ama hi Canadian ni in khomi te chuan bok farm puitu tura an roi hi ani a alom hle a
greenhouse chunga chuan sungei le yang suni te chuan na lo thokin sungei chuan kangho che dan le alo kal laia om dan te chu alo soi sela ina chuan hoin kangho chuan angai na shelowin kangho chuan a graduation thelak chu angai ngain alo la en renga yang suni chuan asya na te neikir tura adu wang a entir nge nge ani a yang suni chuan eitur tui hnai tak siam sakin bar atuma kangho chuan alo eidu chuang lawa anu ngai na shelo lutuk chu atrap taringota chutia kangho le anu an omlai chuan meiche phakathian ron mu in toma shilbel lo turin yang suni chuan atia hunte local zelin an khutlang chuan kangho omdan chu an hre chuak le taveka yang suni chuan ama a india min farm to enkolin kangho po athat le thei nge nan a enkol boktor thu chu a inshil molmola ama ero chu kangho chuan ni tin mai chuan cho chu a idu chuang lawa anu chuan ti ngai na asha to lo hle a sungei le apasal le chief te chu lo langin kangho tan eitur anron ken saka ale khabu chhiar tur te le a movie en tur te chu anron ken tel sak boka therapy lakna a apui the anrin anbe seiwang ani midang ero chuan in thlashung lo turin an lo shil zoka yang suni chuan kangho thil ei hlui te chu en kirin an hlim lai te chu a shil non le a atoi chu la in kangho ma a da in lason turin atia ma se kangho chu om ngai rengin ala om thowa doctor chuan tianga om reng chuan anunna a hlo thei thu a shila yang suni chu amang ang hle a ti luina in kangho chu eitur barlui atumta a avin chiama atopa topa chuan kangho ron tong chuakin ipwar ni chuan imut a chuaka nga lekha izir theilawang ti in a shila yang suni chu inchirin atrap zoi zoya anau panlaya athu soi thin wanga chu ei du lo ani ti a in sha chwa nu chuan tuna chuan adu du ei thei to thu le adu du huna amuthil thei thu chu a shila yang suni chuan ngai damadila atana athabernia angai awanga ni thu chu shilin cho chu ai veta a chuti mek lai chuan director song shui shuai te chuan kangho sutu driver yangu chu mu in alo thi to a Mr. Song chuan hrithiamin ote so chuan thudik thu bonan athati chu a hrithiam ngal veka ote so lo langin a manager ne na chuan Mr. Song ubia group ne na inzom na nei reng reng chu tibo vectorin ti a chuti lai mek chu ha yang i chu au beng chengin an ompui nu chuan scarf accident hlen nia a or chu a pek wang ani a apa te so chuan engma achunga a thlen lo tur thu shilin atong thlamwana kangho le anu yang soni te chu lo langin yang soni chuan kangho munna ma a toys ada chu a en ngar ngara yang soni chuan rehab center kangho ke zen awanga da tumin akola ala ol ri lo thu chu an lo shila chuti mek la chuan kangho chuan toys chu akutin awaitla a yang sun i chu va phein alom hle a tile tura ati chuan kangho chuan akut chu ati che thei to lova yang suni chu athinin tuar to lo hle a mi jui chu lo lang vele in mi jui chuan athian nu sunyang i chu bia in adam lo thu alo shila sunyang i tan chuan eiturte siam sakin ador lam chu apanta a ador ko ta chuan customer te chu lo om khomin anel saluna an membership fee te chu pelet turin an lo ti a mi jui chuan a hre thiam lo hle a sunyangi call atum chuan a call tlang thei ta lo alo deactivate ta de a sunyangi chuan andor hlep zong zong le andor chu midang bula alo shal vek ti thu chu a hre chuak ta a vok farm lo langin anjia le yang sun te chuan an vok no te chu an en kola vok no te chu an ril atram chuan nute ne turin apui chu an pan phei thina an kal thei phata ani ti asya chuan chu tactic chu kangho bula chuan manve atumta a yang soni chuan kangho chu eitur chu kangho ma da in amale ama a eiturin ati a kangho chuan anu chu a ko vak vak pon anu chuan a shilo der tlata
aruk tak chuan yang suni pon shom ati ve hle a ma se atan athat jok nan le akut ati chet le theinan nuswal tak ani phot angai ani tin ama le ama chu an shila kang ho chuan therapy te chu la in akut pon zia om lam panin a thato hle a kang ho chu thu thei to in akut te po ati che thei le to a episode 3 na chu atop ta a